Ruihhlo tawlhrua sumdawng thin China lam mi thi tura a chung thu rel tawh chu a tanna Indonesia-a Class One Jail Tangerang atangin a tlan chhuak tih Jakarta Police te chuan an sawi. A tlan chhuah dan tlangpui i han tarlang zawk teh ang. Kai Changpan, kum 27 a methamphetamine kg 110 laia tam a tawlh ruk avanga thi tura a chung thu rel tawh chu Tun kar kal ta mai khan a tanna jail atang hian a tlan chhuak a. Kai hian screwdriver leh thir khen hmangin a tanna cell chhuat chu fit 110 lai a thukin a verh a. A tanna jail bula tuichhe paihna culvert chu verh thlengin heta tang hian a tlan chhuak ta a ni. Jakarta Police thupuangtu Yosri Yanas chuan he misualin hmanrua a hmante hi hmuhchhuah a nih thu tarlangin Screwdriver, thir khen leh hmanraw dang an hmuh te hi jail choka a mi niin lei verhna atan hian a lo ru chhuak tih hriat a ni. A lei verh zau zawng hi centimeter 50 leka zau niin a verhna lei nawi te chu tlem te tein bawlhhlawh bawmah a paih ru thin a. Tui chhe paihna culvert pawh tur hian kum chanve chuang lai chu a bei nia ngaih a ni. Tui chhe paihna atanga a chhuak chho lai hi cctv chuan lo la fuhin thlamuan hmel zetin a kal bo zui ta a ni. Police lam chuan kum 37 mi Kai hian a cellmate chu thurualpuiah a sawm a, mahse ani hian a lo hnial niin an sawi a ni. A tlan chhuah hun atan hian ruahmanna fel tak siamin vengtute pan hun lai tak a chhut thlap a, guard te inthlak lai hun chu remchang berah hriain chu hun awl zeuh chu hmang tangkaiin a tlan chhuak ta a ni. Tun tum hi jail atanga a tlan chhuah vawi khatna a ni lova, hemi hma hian lock up atangin a lo tlan chhuak tawh bawk a ni awm e. He thil thleng hi an man kum kum 2017 ah tho khan niin Jakarta jail-a an dah luh hma lawk a thleng a ni. Hemi tum hian he lawk up atang ve tho midangte nen inthurualin bathroom bang chu rod hmanga verin an tlan chhuak a, ni thum hnuah man leh nghal niin Jakarta jail-ah hian dah a ni ta a ni. An tlan chhuah hmasak tuma man a lo nih tawh avang hian tun tum chu a fimkhur hle ang tih a rin theih a. Man chu a nih leh hmain eng chen a rei tak bi bo thei ang maw? Kum 1994-a Hollywood movie tih chhuah The Shawshank Redemption-a Andy Dufresne-a tlan chhuah dan ang chiah kha a takin a thleng a ni tiin Kai Cheng Pen-a chet dan hi internet lamah sawi a hlawh hle a. Thi tura a chung thu rel a nih tawh tho avangin pawisak vak a neih a rinawm lo bawk nen a rang thei ang berin man leh se a duhawm hle mai. Belgium rama cheng Mike Gehlen chuan a nupui Christelle Appelt kum 27 mi a bial pahlui thata an puh avanga Berkandal Women Jail, Brussels a tang mek chu a tanna atanga chhan chhuah a tumin action movie-a a changtupa ni awm takin helicopter nen a thawk chhuak rup mai. Amaherawh chu Mike Gehlen kum 24 mi hi a zei vak lo ni ngei tur a ni. A lawyer ngei pawhin misual che zei lo tiin a sawi tawp mai. Mike hian helicopter a hire a, vansanga an thlawh lai hian a silai lem hmangin a khalhtu hi a vo ta thut a, a nupui Christelle tanna lam jail hi pan turin a her kual tir ta a ni. Mahse, jail kawt vel chu helicopter han tumna tur atana a len tawk lo avangin a tum thei ta lova. An thil tum chu thlakin hmun dang a panpui leh ta zawk a ni. Jail chunga an thlawh kual velna ah hian Mike hi a lu a hai a, helicopter chu a rui zui ta bawk a ni awm e. Hetia an thawm leh an chetla vel an hriat hian Berkendal Jail tang ho chuan an lo au phur nasa khawp mai a. Police te chuan chutia jail chunga helicopter rawn vir ta chiam mai chu bawh zuiin thil thleng chu hai rual ni hek lo le. Darkar khat hnu lekah Mike leh pilot bakah midang inhnam hnawih ve pahnih te chu an man ta nghal a ni. Jail chung atanga um phak rual lova an thlawk bo leh ta vang vang kha hmun him tak panin a bi bo zui na a. Helicopter buk nan hian ama hming dik tak a lo hmang chu niin awlsam takin Mike Gillen hi an man chhuah theih phah ta a ni. Antwerp court-ah inlan tur a tih niin silai hmanga mi rik rapna leh pawi khawihna lian tham thlen tir tum avanga thubuai siam sak an ni ta a. Mike-a lawyer chuan, Ka client hian a nupui chhan chhuah tumin dan lo angin a che tih hi ka pawm thlap a, an chet danah erawh hi chuan an tih than tak a nih loh zia a chiang khawp mai tiin han chhan vak dan pawh a hre lo a ni ber mai. Kumin kum 2020 March thla tawp lam khan Lesbian inngaizawng pahnihte chuan pawi rapthlak tak khawihin khawvel thin ti ṭhawng dawt khawp tualthahna rapthlak tak an thlen a ni. Mario Malveiro tleirawl kum 11 mi chuan hotel a thawk Daigo Goncalves chu a mal chunga han insik sawi kual vel lap dance neih sak a intiam a. Mahse, lam khum ta lo chuan a ngaihzawng hmeichhia tho Mariana Fronseca nen chuan inthurualin ruahmanna tenawm tak an lo nei ru reng zawk a lo ni. Malveiro hian Daigo in a ngaizawng ru tih hi a inhria a, hei hi hmang tangkaiin a fal a awmpui theih dan tur a ngaihtuah a lo ni. Room thim eng dul riai hnuaiah Malveiro hian a lam khum vel tura a suang tuah laiin a beisei ang chuan thil a thleng ta hauh lo. Daigo a thil in turah chuan damdawi ruih theih an telh sak a, chesawn hlei thei lova a awm hnuin a hmeichhe ngaihzawng Mariana Fronseca nen chuan chair-ah phuar betin an that zui ta a. Thah mai pawh chu duh tawk lovin a taksa te chu an tan bung rem rum mai a. A ban, a kut, a ke leh a lu an tan bun te chu ni nga lai an khawsak pui a. A hnuah a taksa bung hrang te chu hmun hrang hrangah an paih ta niin thuneitute chuan an sawi. He thil thlen lai hi khawvel ram hrang hrangin hripui leng a buaipui vang lai tak Kumin March thla kha a nih avangin a darh zau lutuk lo va, tun hnai khan court-ah trial an neih dawn avangin he thil thleng rapthlak tak hi a rawn lar thar leh ta hle a ni. Security worker Mario Malveiro kum 11 mi leh a bialnu nurse Mariana Fronseca kum 20 te chu rorelna hmachhawn turin court-ah an inlan a. He mite pahnih hian Daigo hi a bank account-a pawisa te ruk an duh vanga that nia puh an ni. Daigo Goncalves kum 21 mi hi kum 2016 khan motor in a nu a sut hlum avangin insurance dollar eng emaw zat a la tih chu Mario Malvero hian a hre ru khiau mai a. A pawisa it avang chuan hetiang thil rapthlak leh tenawm tak hi an ti ta a ni. A fingerprint hmanga bank account an khawih theihna turin a kut zungchang chu an tan bung a. Tunge a nih an hriat chhuah theih lohna turin a taksa te chu bung hrang hrangah chhuahin Daigo-a Mercedes car leh car dang pakhat hmangin Mario te pahnih hian an phur chhuak a, Algarve khawchheh vel hmun hrang hrangah hian an paih kual ta a ni. Hetia nun rawng tak maia an chet dan hi American serial pakhat Dexter atanga zir chhuak niin an insawi zui bawk a ni. Daigo hi March ni 14 khan an that a, a kut zungchang hmang hian mobile app-a fingerprint ngai te chu an pal tlang a, a sum chu ruk sakin an thah atanga ni lina ah a ruang chansawm hi luiah an paih ta a ni. Heng misual nun rawng tak te hian ni thum chhung March ni 20 atanga ni 23 inkar khan Facebook-a Diogo-a profile-ah lutin amah ang takin thu te an post a, a thi tih hi hriat a nih lawk loh phah nghe nghe a ni. A taksa ber chu kham atanga lui a paihah an inngaih laiin lui thleng pha lovin vau kamah a tla ta a. He an ruang hnutchhiah hi police te chuan hmu fuhin he tualthahna hi chhui chhuah a lo ni ta a ni. Tleirawl rual TikTok video siama Alki Beach, Seattle a kal te chuan thil rapthlak tak an hmu chhuak a. He an thil hmuh chhuah hi eng dang ni lovin mihring pahnih ruang a ni. Video hi kumin June ni 19 a lak kha a ni a, an zinga hmeichhe pakhat chuan an thlalakna hmuna suitcase lo awm ringawt lam chu panin a zipper chu a hawng chhin a. Wait, open it. Open it. It stinks, y'all. A hawn rual chuan thil rim chhe tak lo chhuak nghalin an ngaihtha zan lo chuan police hriat tirin mihring ruang a ni tih an finfiah ta a ni. He an ruang chhar te hi Jessica Liwi kum 35 leh Austin Wenner kum 27 te an ni a. Police te chuan an ruang an hmuh chhuah hma ni 10 liam ta a kah hlum an nih thu an sawi. Heng tleirawl te hian application pakhat Randonautica an tih mai a hmangtu te chu hmun hriat loh khawi khawi emaw a hruai kawi thin chu an hmang a. Hemi atang hian he ruang pawh hi hmu chhuak an nih thu an sawi. He Randonautica hi sawi neuh neuh a tam hle mai a. A hmangtu te chu map pein GPS a lang lem lo hmun khawk rawk tak takah a kal tir a. Eng eng emaw hmu chhuak ta a inchhal pawh an tam hle niin sawi a ni.